Pu Zodina Maite accident na a tawh hrang hrang te leh chet chhiatna hrang hrang kan ngaithla thei dawn e. Hreawm nuihzat thlak bawk si ang chi kha a ni a, he ti hlim ve ngawt ang che u. Tunah i lo ngaithla ang. He Pu Zodin chibai le. A chibai le. Hei kan han inkawm leh thei hlauh mai a, a lawmawm hle mai. He lawmawm kei pawh ka lawm khawp mai. Chuanin tun tum chu sa lam pawh ni lo, atang khan bul an tan ila, i chet chhiatna hrehawm tur zia ka ngaihtuah hianin i ngalhik chanchin kha hriat a chak awm tlat mai maw? I tawrh chhoh dan vel, engtin nge i tih hik dan vel? Umm. Nia. Kei hi Van duai van nei te hi ka intiah ka harh pa harh deuh mai hi ka nia, amaherawh chu harh deuh e ti lo hian Pathian zarah mi tana ngeiawm leh ngaimawh awm zawng te mi pawi sawi zawng anga harh hi chu ka niin ka hre lo va, ka harh avang hrim hrim a thubuai ka neih pawh hi ka la hre miah lo a, tin naupan atang reng reng hian puitlin thleng hian tumah sual ka la nei lo a, marawh chu harh deuh mai ka nia, kawng ka kal te pawh hian mahni a ka kal chuanin kal pangai a kal hman miah lovin tlan reng ka nia, chu chu kan sawi lawng a. I ar thla dawn kan tia kan veng atang hi chuan tuivawl hi chhuk hlirin kan thleng a. Ar thla dawn tuivawl ral lehlam hi chho hlirin kan thleng leh a. I chutiang chu kan neih kumin tuk tin zing leh tlai lamah hian ka tlan thleng zak zak kum chuan thlak a tlan reng hi ka nia maw? A fiamthu hianin thiante bulah hian ui ang deuh chauh hi ka ni, ka kal hman mang lo, ka tlan reng ringawt mai ni ka tia. Chuan ka tlai pawh hian tuivawl hi tuivawl thlen hma hian a hmasa fal pawh hi ka leh pel tha fai vek a. Hawn lamah lah chutiang tho chuan chuan in a lut mang lo a field a ball pet a tal khaw thim thak thak thin hi ka nia ka chutiang chu ka nia ka mi zia hi. Vawikhat chu nia ui kan vul a ui ui var palian deuh mai hi. Ka infiampui a, kan veng, kan kawt mai hi biakinn a nia. Biakinn tualah hianin char chin te, char char kan tih ang, pass chin kan tih ang chi a liang tur ang chi te hi kohhran hian kan dah rup mai a. Ui ka fiam hi min min um, kan ka in um tir hi tihianin ka tlan kual, ka tlan kual a, vawi khat kan tlan leh kawngpui atanga Kan biakinn kawt thing zai a ka tlan lawn kha ka rah kha pelh ta lo mawle. Ka khai le. Thing zai kar awng ah khan chep leng leh leng lo khan khatia ka tlan lawn ke han pelh kha a tla zet ta. Awho. Ka ngal vun hi a lo kaw thuk ang reng sia ka ka zu Rawlh lut kha kan en chu ka ngal hun hi ka khup hnuai deuh lawk thleng hian a tawm tho tawk mai. A va han khawl thin tak ka tia. A fuh dawn lo ka tia kan zut mar thla leh a. A thip ve duh ang reng khawp mai a. A va hrehawm dawn ve le aw. Amara chu hnuk a hlat ve hrim hrim a. Ka sil rei pawh chu ka hre chuang lo. Vawikhat chu buhher khawl kan neih lai hian thingzai na blade bial hi ka hmu a. Tuk tin tlai tin thing buh hi her kan nia. Tuk khat chu buh her hma khanin thing ka zai alawm mawle. Thing ka thing kan zai kha ka zai zo kha han tih thih leh a, a tluang hrui han phelh a, thing zai a puli khami han kawih phelh kha a. A buaithlak mai mai buh hi her tur a tam chuang lo a, A rei dawn chuang lo a ka tia thing zai na sut chuang lo khanin off chuang lo khan bu ka her chhun zawm a. Ka her zo kha hei Kiloskar ania ih tawh hlum thak ngai a thih fel thleng a ih a off na hi hrui hi pawh ngai ania. Kan pawt ka her zo a off na hui kan dawm kan pawt ka kiu kan hniam chiah mai kha a hit za ta zak mai a. Kan en chu ka thing zaina bilet bial khami zir khan ka kiu kha lo la kha lo nia. Kan ka kiu kan en chu Ka kiu vun hi a hniar thla a uai thla dar dar mai a. Thla dawn lo tawp mai ka tia ka ka nu hi ka ko chhuak a, a rawn chhuak. Piantei ka farnu hi rawn chhuak teh chempui rawn la ula ka tia a rawn la. Hei, ka inhliam a, a vun hi lo dawm teh kan zai chhum teh ang ka tia. A bel a bel chi ni tawh lo reng reng, khawl khawl ha khan a ei hniar vek a maw? Ka kiu ruh kha a lang vek a, a var huih mai a. Chuan a en ngam lo a, thihsuk nei deuh hian nia piante hi a tlan lut a, ka nu hi ka ko chhuak a, ka nu khan a rap ve deuh hlek a, mahse dawm mai rawh ka ti a, lehlam hawi hian a dawm a, a rek laiah hianin chempui hian a zaiin ka zai a maw keimah. Khatia han Bel leh chi zia zang kha ni lo reng reng, bel tlak a awm lo reng reng, a thler hniar vek a. Tun thleng hianin ka kiu hi chu a la hriat a hei. Marawh chu ka van van duai van nei ka ni kha tih ang deuh khan tikhanin keimah khan ka intuam a, zan mut theih loh pawh ka nei chuang lo, min tur Na han tih ang tur kha awm miah lo khan a dam leh mai a. A mak mang e aw ka tia. Vawi khat chu sakawr kan neih lai te ni bawk a, in hnuaiah hianin kan ka thlung a, chu chu char tin te char char te khanin a khat tawk hianin ka hung a, sakawr dangin an rawn tih buai loh nan. Khami ka hung kha kei lah ngaihsam leh thil han rinawm taka han tawn ngai ti lem lo a tuk a kaihchhuah leh mai tur kha nia vang khan hnang hian hmer khat teh hian vet loin ka hmer mai mai a. Chuan a chungah hian char char kha ka tawn leh a, khatia ka tawn silipar bun mai kha ka ni sia. Ka tawn char char kha ka tawnna hnangin a tuar lo kha chat ta. Khami chat tla khan a hnuai char tin kha a delh zui tha. Char tin ka lo phuar tawh hnang pakhat tawn mai mai hmer mai mai khan tuar bik hek suh. A tla tlang a delh thla ta. Ka ke kawnah tak mai hian a kil hriamin a delh a chilh thla mai chu a na mai mai khawp a. E ka tia inah ka tlan lut chho vat a, artui chia dawn lai hian zupawng hman a ka ke kawn kha. Chumi ka nem nem rawh nem rawh. A sar huh lai khan nem ngei ngei a ngai an chiah. Kan nem lui mai chu e khai khai. Bekah hian chhan fim hi a chhuak zaih zaih. Chutiang a. I va che che thei em em ve mawle. Ho ho te te na deuh si hnuk hlat si hnuk hnaih si lo hian intih palh hi ka ching khawp a. Vawi khat chu kawmchar ah ka pa nen char tin bung char tin tluan hi tluan ni tawh lo hi kan kan zai a, ka pa in i sai teh ang a tia. Kawmchar sang deuh mai hi kan nei a, hnuai lamah ka tang a. Ka pa hian rap rap bet chung hianin a hei ar a lian thingzaina pangngai hian kan zai a, kei kei a thaza a harh tih takah ka tang dawn a ni aw tih pawh sawi chuang lo khan ngawi rengin ni a hmaa ka zai kan zai pangngai aia nain kan pawt zawt mai a, khatia han pawt na thut Ta kha chu ka pa khan a lo rap nghet hneh bik si lo. Kan zai char chin kha ka pawt dawk ta zawk mai a, a chhip tak maiin ka ke zung chang invuahna tak mai hi rawn sawh a, a er hian er a dak er vawn er vawn chung te chu kan kan han siam leh a. Eng hi a ling kar zar hian ka hre mai a. Ha, ta che che. Ta fimkhur seng lo a ni ber ang chu. Vawi khat chu daiah ka dai vak kha thehlei hi ka per thla lo mawle. Silipar hi ka bun a, khua hi A tui hul vak lo a, kawng thlang ah hian a tla kha ka zut thar teng ka tia, ka pheikhawk silipar kha ka phel at kawngah kham ko chhawr dawh kawng chen vel hi a lo awm a, tui ti pir per hnam ve pir per hian a awm a, fimkhur deuh hlek a chhuk thlak ngai si hian ka ke vei lam ka hlang thla tawh a, Ka ke ding lam kha ka duh aiin a ko kha san avang khanin ka ke kha khai ka khai thei tawh bik si lo a, ko hrul lung chung hrulah hian lung eh chhut thla chung hian ka ke kha ka ka pawt thla lo mawle. Khatia kan pawt thla zawt kha ka ke zung te kak karah tak mai hrui ram hrui fei zet mai hian a lo bat keiin ka ke ka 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 phih thla tawh si ka ke zung te kha a a thle ngalh ngalh a thle ngalh ngalh a pawn lam ka ke sir lam thlawp zaih hian ka ke artui lam hawi hian a ni bei teh reng a a mak hi ka tia ka en Khatiang kha ni thei turah hian ka ngai lo hrim hrim a, a thle ngalh ngalh a, thle ngalh ngalh a, ka en reng a, ka ke sir lampang thlawp zaih hianin lehlam a let zawng hian a bei thlap thei nia. A va muk ve. Chuan ka kuai ding a, ka pawt a, pawt chung si hianin ka tung leh mai a, a ngai leh mai a. Mahse in ka thlen chuanin a vung ve deuh a maw? A vawn mak e ka tia. Ruh pelh kan tih te pawh hi, hei ruh tliak kan tih te pawh hi a kawi kan tih chu kawi lo chi lo ni lo. Tha hian a lo ruh khatia lo tliak khan tha hian a lo pawt kawi tawm ve lo thei lo a lo nia. Ka ke zungte pawh chu ka tung ding a, ka pawt a, ka siam rem a, tun thleng hian hei i danglam leh tawh chuang miah lo. Umm i force zo lo a, chumi tir dum ah tak chuanin a ling let zo i tlang tih hlauh maw ni chu. Nie, chu vawi khat chu ka ke zungpui ka tih palh tum hian a mak hi ka ti khawp a, ball pet hi ka uar a, ka nuam hi ka tih zawng hi nih ve bawk a, tin ka pet khang hun lai kha chuan ka ke zungpui tin hi kum khatah hian vawi hnih te hi a thawn ngei ngei mai a. A fan a duh dawn te le. Aw, ka ball pet te hi ka tui ngang aniang ka ke zungpui thawn chung pawh hian ka bang phal ngai chuang lo a. Tel lawk in i pek thin a. Aw, tiang te chuan kan tia a, vawi khat chu ka ke zungpui tin a thawn hlim hian i mistiri hi ka zu training a, Venghuiah khuanin khami ka training ka zawh fel hmain haw lai lawk hi ka nei a, ka haw khanin stool hi ka siam alawm mawle. Stool kan siam kha kan thutthleng te kha hei Thutthleng tuk kan ti ang, thlanvawng sah kak ang chi maw? Tunlai ni hi chuan kan hre hlawm tawh lo vang. A sa sah kak chem a tuk kak ang chi ang chi kha khatiang kha kan la nei a. Chu chu chumi rinchhan chuan stool ka siam zo a ke ka pak tur hi ka hlang kang a, thirkhen in chi hnih a hlai hlep hlawp hi hriam em em mai hian ka tat a, chu chuan a ke ka pak a, ka nawr a, ka khing hnih hian ka khami ka nawr leh chiah kha ka stool ke kha a pelh a in ka nghah chhan Thutthleng kha a tawlh a tawlh chhuak an pawk chhuak ah khan a hnuai ka ke zungpui ka zu nawr a a eh pawh ka ti hman lo a lir hlawl mai a a chhip lam hi eh a mak hi ka ti lutuk a a lir hlawl mai kha ka la a Ka teh ber chu fanghma chhip chhah deuh hlek a kan vel bung hmawk ang hi. Hetiang chiah hi a ni mai. A bung hmawk nge maw? Aw, bung hmawk mai a ni. Tin, hemi ke zungpui tin to tan tirna tin la awm lo a lo ni bawk sia maw? Aw, aw. Ka tin tlak hlim lai tak khan a ni bawk sia, nawr chhum hmawk mai a lir hlawl. Mahse, a thi lo reng reng. A va mawk ve. A kaw chuk ringawt. I vuai A mawm. khan aw. Aw, a mawm hmuk mai a, a thuk zo lutuk vang a ni anga ka ti em aw. I ke zungpui ruh hi a lo va tawi awm e aw ka tia, tisa hi a lo van thui e ka tia. I han en vang vang la, i ke zungpui pawh kha han en la, a to na chin leh chin lo a hnutin hna kan tih ang zawnah khan bung hmawk se chutiang chu ni ta hrethiam mai ang a. I ke zungpui atang pawh khan tawi zungchal kha dawk awh hian ka hre tawh mai a, ke zungpui ber mai kha a bur hmak mai sia. Ka la a, a chhip lampang kha kan nawr zawm a, mahse a septic dawnin ka hre chiah. Ka tih septic chuan a na dawn emai, ka hna ka chhunzawm thei lo ang ka tia, ka bel duh ta lo, ka paih ta daih a. Chuan chumi kan tuam te chu Kan hawng thla Aizawlah ka chhuk thla workshop hnawk lutuk a mistiri hna ka han training ka tum loh deuh mai tar tin til hriam kan chhuih mai chu a bekah hian than hi than fiam hian luang zai thawhpui ten zote na lo maw an ti a na lo e. Hi kan chiah zep ruk hi ngai thin chiah. A va hreawm dawn ve le. An na an na ve mai mai khawp mai hnuk erawh chu a hlat a hnaih lo a maw. Amah erawh chu mak ka ti em em chu tunah hian tan a ni tih a hriat miah loh a ngai a hei a dik leh vek tawh. A ru awm loh kha chuanin piang inzawm chhang chho leh mai tur kha a ni mai a. Nia, amarawh chu kum a duh rei khawp mai. Ngai a duh rei lo thei lo ang. Kum 20, kum 20 tlang a liam ngai aw leh tur khan. Aw aw. A mak lutuk. Che chhe thei bawk si, na thei bawk si hliam dan lah kha a. Ka hrui zik thleh te kha ka ka van duai van nei bawk ka nia maw. E ngaw rawh chu sawi leh rawh. Lengkir ko sang deuh maiah hianin kawr tai zik hi lengkir i kham laklawh deuh atang hian lungkeh kak kar atang hian a rawn to a, sang khawp mai a, a ko chungah hian thing awn di de hi a awm a, chumi an thlawk an to awn Chu a ngil chho leh deuh hianin a kawi chho a, van lam hawi zawng hian. Chung chu a zik vel khan a man bawk sia. Thlak ta ila a buk a buk tha bawk sia. Khutah leiah khuan a tlak pui theih chuan thuk ila rem awlsam deuhin kawrtai zir hi a kheh thei dawnin ka hria ka tia. Rubber var hi ka bun a, rubber var te chu thing lawn nana a duhawm vak lo a, a nal pilh pel a, ka phelh a, ke lawk hian ka lawn a, kak zim deuh mai hi a awm a, tah chuan ka ke hi ka zep a, ka ke vei lam hi. Chuan zar khat kung pakhat kha kan thlak kan sat chhum kha a a aia lian a bula mi kha khan a la chelh a, a bawh chu bawh thla deuh hrut a, hei hi thlak leh ila tichuan khutah ta tlang tlang a a ziah awm ang ka tia. A thlan thla khan a man avang khanin dik turah ka ngai a, ka lo khang chungte pawh chu ka lo fimkhur loh zia chu khatia kan thlak leh a ai lian mal thinglukham rual ang vel kan tuk leh lauh lauh kan a zang an sat an chiak an bawh thla. Hrui kawrtai hi kha chu a hnawl chu hnawl thla ngei mai a, ka thlir thla a, ka rin loh deuh maiin thlan a thlan thla hrui lian sei deuh mai hian a chhak lam atangin ka hnung lamah a lo awm niin thingbuk in a bawh thlak rihna khan a pawt thla tawh si. Ka kawr hnunga rawn man chawt mai a thlan thlain ka her lawih mai a, mahse ka van nei a, thing ka lo hi khatia min man rual chiah khanin ih ka thing thlak ih a bul lampang kha ka kuah hman a maw? Ka min pawt her lawih mai a. Hian ka chang ve ta ngat ngat a, ka kawr ha kha a fei ropui chiah. Ban bul hi nia ka kawr hnung zang kha a rawn man chat mai a, a in pawt ta ngar ngar mai a, ka thlah thlah chuan tlak a ni sia, a sang ropui sia kham. Ka kuah ta ngar ngar a. A nakinah chuanin ka kawr khan a tuar ta lo a, a rit tawlh tawlh mai sia thing zar thing buk thlak nen khan a rit a rit tawlh tawlh mai sia ka kuah pin ka theh ka tha tawpin ka kuah ve ngat ngat mai kha ka kawr kha a thler ta ka hnung zang hi a hrut thla a tip Tih te chu chhip ve duh ang reng phian a, mahse chan han lak a han saseng ngaihna awm chuang hek lo thing khatiang thing kak ler a chep lutuk a in chan han intlawh zep mai kha ka ni tawh chiah. Chutah a thlan thla khan khatia put thla A pawh thlak kha ka ke in nghahna kak thing kak karah tak mai a rawn tla hlep leh kher si kha. Ka ke zung te karah hianin a a lut thla ta. A thlan thla khan ka ke zung te kak karah hianin a zep thla ta mai si. Ka che thei tawh der si la. Ka en reng ringawt mai a, ka thlan thla kha a sei duhin a hriat khawp mai. Ka en liam tawp mai ni, ka hre thei tawh lo reng reng. A kak a him sia, ka tlawh han intlawh tan chhan tur dang a awm tawh si lo va. Ka thlakna thing a bul lampang ka kutin ka kuah tawh bawk sia. Ka en liam ta tawp a, chuan a a tlak thlak zawh khanin a dik dawn lo tawp mai ka tia, a vun pum hmain rubber hi bun vat ang ka tia, ka bun ta vat a, mahse haw nal nal mai tiang ti ta ti ta lem chuang lo chuan ka zu ngaihven thla leh a, khamah chuan ka chhuk a. Kan ko hnuai kan thleng thla lei atang khan a lo la sang em em mai sia lei a lo bawh thleng pha leh si lo a tang leh a ka ti ta sa sa khawi nge ka tia tlawmah ka la a ke hliam chung chuan. Ka kawr lah a hnung kha thler hnuang tawh mai bawk hian a bul khi ka han sat chhum anga ka tia khamah ka lawn a, ka uai chho a hruiah a bul ka han chhat a, an tla tha leh deuh kha leiah a lo la ban phak chi chiah zang kha a lo la ni chuang si lo. A va buai thlak ve le. Khai, tiang a nih chuanin Ih, a dik dawn lo. Ka ke a vuhna pheikhawk a tawn nat lutuk phei chuan a buaithlak dawn em mai. Ka tia ka haw san ta. Haw san a, a inhliam a, haw e ti lo chuanin keifang rah lai hi ni bawk a, khawi nge hmulpui kham lama keifang te khan lo haw teng ka tia mual hran daih ah mi kha Kan lo haw leh a. Aw. Chutah pawh chuan ka va tla tep leh bawk a. Hi kha a thaw lutuk a. I chet i chet chhiat a kal tluang laklawh thin nih hi. Tun thleng hianin ho te te ah hianin i intih palh te hi ka la ching a maw? Thiante pawh hian fimkhur deuh rawh hi an ti thin a, Mara chu haihawt sim tum ang chauh hi ni tih chetchhiat laklawh hi chuan vanduai nei chu tum ang kan dal thei lo a, thih deuh deuh deuhna te pawh hi kan ka nei a, mahse Pathian kan nunna te chu Pathian kut a awm hi nia. Chet chhiat lak loh chuan chet chhiat kha i inhliam dan thin lah kha a na thei em em mai bawk si. A nih leh kan rawn hriat leh chak chu khawiin kalin nge in thianpa in i putar nak a kawm kha. E i Sazu, tun hma chuan sazu hi buhzem tlan sazu hi man kan ching a, kan ei duh pawh ni chuang lo. Kan nuam tih zawng a nia, mahni chhek pawh ni chuang lo hian mi chhek hi kan tuam thin a, a then hi chu a neitute hi kan dil a, a neitute phalna te hian kan tuam a. Vawikhat chu pa pakhat Chhekah hianin kan lut a, sazu kha an tam thin sia, han luh thut hianin a kil awngah hian an lo pu chhuak hman thin sia, kan duh angin kan khawih hman thin lo a, changel la ila, changel in hung ila, tichuanin an changel ah hian an lawn thei lo a, kan him a, kan man vek dawn nge kan tia. Changelin mi chhet chhung buh kha kan hung alawm mawle. Kan han en leh tur kha an pu tar beng chhet deuh mai hian a lo hai suah suah ma, kawngka hi lo hawng a chhek hi kawr phelh hian ka thianpa hian a hnung lam atang zan a nia dar kua velin tawh a zan rei tawh. Ka pu an ti nghek a, a hre si lo a, bengvar pangngai ni ta se la chuan phut zuk na tham chu ni ve hrim hrim a, a kohna kha hnai a, kawngka hrula lo awm kha kawngka atang khan a tukkhum bul hnai a ka pu kha tia hre chuang lo kha a ni. Khami an hre lo kha a ni uang leh harh ve bawk khan a nakah khan an kawm zawk mai a, a che a che nasa lutuk a, a let tawp mai chhek chhuah khan kan nui ropui lutuk a, min hriat hmain kan tlan che leh a. Nui zat thlak a, chumi thu chu kan nui hnem alawm. A ni lah hlau phu nasa lutuk bawk nen buh zingah khan putar pui kha a let tawp mai kha a nia. Kut lo har viau ang zan dar pawh hi chu nge. Thalai pawh ni la kan phu vek ang khatiang ah tawh chuan maw na ka inkawm te phei chu a za zak ve khaw chi phei chu. leh tawp kha chu a ngai ve hrim hrim a. Chuanin tunge savawm paruk reng vawhlumtu kha? Khawchhak pa an ti em aw? A tih dan hi dangdai ka tia, tactic hi nei tha mang e aw ka tia. Ani chuanin i zu hi a bilh a, thlawhlai chherawpah hian a lo dah thin a lo nia. A khai a. Aw, chu chu i zing tin hi a en a, zu a thaw tawh hnuah a va dah hian maw? Zu te chu a rim a lo na a, savawm hian an lo duh em em mai hi a lo nia. Tuk tin hi en a, chutiang anga a lo a lo ei a en a a lo ei chuan hreipui nei hian a chhui mai thin a. A then hi chu ih an lo ei tam deuh phei chuanin an lo rui a, che thei lo a lo muhil hi a duhna lai lai hian a chek mai thin. Ni awm tak a nia, chutiang chuan paruk paruk ngawt hi a lo chek hlum tawh maw? A va rem hre ve. Rem hre tak a ni. Tin, savawm hi a ngam ve hrim hrim ka tia, kha pa kha savawm ngam ve tak silai Tam takin silai nen pawh duh tawk thalin an kap ngam lo a, an hlau avangin chutiang te chu a ni ta. Ani chuan hreipui ngat hianin a paruk lai kha a zu ei mu thlu lo bawk hi a chet hlum a, vawi thum khat chu a vawi sarihna tur kha chutiang bawk chuan a ti leh a, a lo ei ngei a, a chhui ta. An chhui kha lungpui lungpui lian deuh mai chungah hianin a lo mu a. Ani pawh khan a lo tawn hriat tawh leh a lo tih dan thin kha hai bik hek lo. Khatia muthlu lo mu a rui lo mu kha duh tawka chek tum khanin a pan phei a, Keipui khan a theih an tin an a lu chunga a fei an lek kha a vawi sarihna an ti kher a, a vawi sarihna an tih kha an chek tur kha a chung lam a lo en fel lo lo niin a chung lamah hnawk hrui khan hrei fang awrah tak mai khan lo bat si a kuai che ta luai mai kha savawm kha rawn harh ani savawm rawn harh khan khatianga bula che khawih tuma patling lo awm hrei lo bat tang ani in hrei la thla ta thei tawh bik si lo kha. A hre hre pe an tia. A vawi sarih na a hre hrep. A van lei kal tluang reng lo tih dan maw? A sakei sawm chuang kah a hlauhawm an tiang deuh cho a ni. Sakei pawh hi maw? Pasal tha tak tak hmanlai pasal tha pawhin a sawm an kah hi chuan ih an khawlal te hianin ih duhtawk tur te hian an chah fo an ti asin. A vawi sawm chuang na hi chu a tlangpui thuin ih an sakah tur hian sawl hi a bat tlat zel. Mak ve. Chumi awmzia chu Saul bat ang Saul sin hlun ang hian an hmu tlat a. Kei kha maw? Kap pawh thal kap pawh ni se tih a kawlh tawkin tih an duh an tumna lai takah hian silai mu hi a lut thei a lut hlei thei lo tihna ang tluk a ni. Saul bat anga an hmuh tawh chinah chuan an kap hliam a, an inseh tir nge nge an chuvangin sakei hi chu tun hma hmanlai ang pawn sawm bak ih kah hi chu a thiang lo. An lo ti thin a. Amaherawh chu pawimawh laiah te chuan tu tu pa maw te chuan sawm pakhat emaw sawm pahnih emaw te chu kah te pawh kap tawk te pawn lo awm mai thei a. Amaherawh chu an tlangpui thu hi chuan sawm bak hi chu an. thihpui duh khawp em tia maw? A ni ve lutuk ang. Ai te pawh khan min zia tawh dawn ang aw. A ni leh tun tum tan chuanin duh tawk leh phawt mai ang hmiang. E, a lawmawm thin e. I chet thatna te, i chet chhiatna te. Min rawn chhawp chhuah tak thin kan lawm lutuk aw.